July in rin ni ania voin ni hey huan la kan han fe le a kan bu mun ani hi an thave to khop mai min clear tu te chibai kan buk chawa min lo like saka subscribe te min lo pezel turin kan ngen chewani thren khatlai phei chu hei an sang to khop maya halomom khop mai bu te pon lo tha a kumina ka bu mun te ania an thave to khop mai hei khang hu ania khang hu po an lo chor no ve na samai hei po khang hu hei vai ni a mai kan han tu le do na ara turin July ni som pariat ni mo vein ania alara thei tura kan nga ya kan ze ni la ei kan bu pun te hi an khave to khop mai pan me kin unuk taka an tu te nia la hian bu om lo na hian kan hey mai kan tu do na ni hei le thai hit lem kan phul do na ni chan chu a hun vak to lo wangin lo that tu to lo kan hlau dewa thian le tha kan phul do na ni la hin tileng o thì hiền ăn thà véo tủ ra ngay lá được tông nè chun chol kan han này á hey bay ram bay chuang me ka tùy đồ nè nia hey car masale khan mai kan lo nual to a om to mang lo tu ra kan nga ya maro chu kan tho fai lawa lo om le nual mai kan van nei khop mai baya mai an kan thak do na he lai hi changkha ka hon tur piang lo min men ron hon ania tui don khop mai leng ser hei pan me ki te leng ser ania a chan ve pon la mal lawa ai zo la hral na kan zon sak do na ni tlangwal lo ma
เราhơi tệ lên hơi đủ lòng ni dàn mà sàn hắm tùy hang ăn lâu cho mà ăn đủ là hay đều nghe mà nè pon lắm bằng ai hắn pu đom mà ăn tiệt pu đủ mà ti tur nghe mà nè Kum lo mar tal tlang lal pa ni hi khati zong kha video kan han siam thei chu ni le a min lo thlir sakawangin kan loma like te subscribe te min lo pezel turin kan ngen cheu ni video le kanin hmule theu don nia Piang lo chuan mizo pa lungtat lai ani man lai chuan chemtat rot hi oma chem hi tat rot thina khang hun lai chemtat rot ai khan chemtat rot ani tat tu pa hi katiang hian man lai chuan chem hian tat thina a chang tha piang hi an du ani man lai kan pi le pu te hun lai chuan katianga ko lo lo chem tat po hi tun lai thalai te tun lai mi te chuan kan mu tam lo mai thei ani siam to khop mai ni khata de yam pudom khatia de ye chok ma vel ni khat thu so kan fak do na arim po tui khop mai rambai dik tak ani arim chu khovot vut maya Ile udah mah arke mo. Lai tak ni. so la chang tu pa song ngat nge mani ron phei lok du lawa kan in pat lo chuan khop ki lo ni Kau